a in tran dan chu hetiang hi ani mi panau pang pakhat chu rela tang chuan ron chukin stationa mi pui tam tak zinoi noi kara chuan ama chawina thua han en mai chuan midang te ang thau chu ni in alang na in wan doi thak tak mai in misual turu le nun rong em mai ta ne ro chuan alang sar hle alo ni hei hi tun thlenga hanover khopuya thil thleng rap thak bertia an soi in tran na chu ani tun tum hian an ina ngau ngawa soi vek hitum lo mai la ngai thak nuam vak lo lai te po alo om thei tho awangin in beng te kha in lo herrem deuh don nia ama sain mak thei khop mai channel mingin chi bai le i voi khat lo len lu na ani chuan min lo tlo fo turin ka ngen chia he channel om sa te chuan like hype comment le subscribe te mangin min pui ve thina in lami khol lovin nang po min pui ve turin karon ngen che ani e Fidel Roth chu athil ti wang chuan din mundik tak she turin hun rei nga ngai lo hle rol thar hlim hlot chaw ania in lama chung te ne na in mu thiam lo satli awanga ti tawa helai mun thleng thlenga kal hi ania ani renga han ngai tu hian helai German khopui pakhat Hanover hi ti tawa han talvel nan chuan ai tom em bokani tlan bo nan po du thu samania buai takin mitin chu an te suaw suawa mi panau pang pakhat kalna tur po nei lawani ti chu tu man an shelova sia po ni se an ngai sak chuangin rin omlo heng hun lai hian nang po tlan bo tum ta la helai hi pan ve thawang chu tiang khopa mi chi rang rang om na chu ni a rail station a han thlena a mu masak ber chu mi pui tam em mai lo zinoi noi chu ani phota ei tur zuar te au thom ri ari noya thil dang zuar te po in an thil zor mek mel dek tu an mu chuan an thil zor chuan me bel pop zel maya rol thar chulai huna chetla te chu arolin anin koma ma se no pang dang mele ro chuan sesang hle a patling then khat chulai step vela khosani om taka moi te chu mu tur anom boka Fridela chuan chulai hun chu a khosak thin na ne na in mil hlol lo ti chu a serang viawin arin om ma se chu ti chung chuan chulai mun skia bar marketa khosave thin ang theiber tur chuan a han khosave boka ati le turangai tu pa rau renga chuta tak chuan ani mi pakhat chulai vela khol lo tak mai chu a mu tak na chu alan dan chuan engemo ni na sang tak nei ni hian alanga chulai station a chuan kalkwal velin rol thar rual lo thu khom te chu akalpa chuan a han bia a chulai huna thil zuar te po chuan an she hle ti hriat tak hian an lo be bora Fridela po chu pa chuan rei lo te a ron mu hala mu po aul sam ve viawang a chan chu mi panau pang ni in khalaya khan ama ina om tlat maya a khotwal mi ang taka khosak phei chu atum ve viaw na in a hoi hai mel tuk chu mu mai thei ani tlat lo ani chu pa chuan Fridela chu pan na in har san na inayam ni wala atia Fridela chuan adin mun chu soin chulai khomi chu ani lo thu te alo shila chu pa chuan chu thu han hriat chuan voi sang tam tak alo hriat thin to ngai thanun le ang mai hian alanga chu pa chuan Fritz Harman ani thu shilin ei turte peya a omna turte angai tu sak thei thu a shila Fridela chuan mi te chu a han en kuala Fritz chu tu man lau mel angin an belova an nel em vek hian alanga July station na thok ve ni hial chuan alanga ma se Fridela chuan chuti chungpo chuan a som na chu adu lo thu in a changa ma se han tang rei tu rom lo khovot nen arila tram to boxi nen lem changa ti tur le kalna tur nei anga khosak chu atlin to lo ani ber mai chu mi hnu chuan Fritz chuan Fridela chu akut chuan hu in zui tur chuan atita a anin zui ta ani July rail station atanga hlavak lo in siphui khup mai kara chuan an kal zela chuta in pakhat chu thlengin Fritz chuan acha bi chu a han phora in chu hongin Fridela chu lut tur chuan a huya chu bak chu July kong khar chung lama thil thleng chu hriat zui ani talovani hei hi September sang kha jakwa som pariat ania hemi trum hi Fridela chanchin an hriat le an hmu hun na ber ani zui ta ani Fridela han tlan bo ta chu chung te chuan an ngai to em maya khotua la chuan an lo zong lui to a
anu dewa chuan Hanover lam chu anon zong thleng ta a rail station ami tam tak an han biak nu chuan pakhat chuan an fapa chu a hmu thu alo soya a hmu nun ber chuan pa pakhat 27 Cellar Strasse cheng nen anin zui thu alo hrila an thu hriat te chu police lam an han hrila ma se hmalak na akal chak lo hle a October thla an kai chuan roads te chung konor na an sa to boka police te chuan Friedel kalpui an hmu pa chu biak pop an tum ta chawa police te chuan ma hruain no pang chung te po chuan an zuya chu pa in luania an soi chu an va thleng ta a kong an han kika tu ma chhon tu anom lova chu wang chuan police te chuan kong khar chu an su hong lui ta a ruma chuan pistol chel ran chuan an tlan lut tangala khuma chuan fritz chu lo thu in akianga chuan mi panau pang kumsom pathum mi vel thomno po hamu mal lo hi lo om boka chuan thil mu ringot po chu kumtling lo khoi khem case or na tham atling ngala police te po chuan warrant ngai lovin a in chu an dap thei pha ta boka he mi tuma in an dap hi an uluk te chiam lo ni in alanga in an dap zo nu chuan Friedel sul nu omang engma an mulova han en uluk deuh se chuan a thuk hnung lama Friedel lubung chanchin bu a tuam chu an hungei tur chu ania Fritz Harman a hi chung ko khosak mu mal lo taka tanga seilian ani a sang khazariat somsari pakua khan Hanover a hian a pianga unaw paruk jing no pang berani a heng hun lai hian anu le pa te hian ril ruha reng rengin hun an mang thina Fritz pa oli a hi pakhir le thin chezet mai ni a soini a helai rail station na thok thin hi ni a Fritz anu Johanna ina achung te hne na tanga rosum tle mazong a hui ve nu chuan oli a chuan ani tin na chu aban san ta dai maya Johanna isum chuan an chung ko chu ati hausak pha ran lova ma se leiba le engemo ni tin mamo lam ero chu an khosak azia pha ve hle a chu oli a hian amang tangkai ani ber maya Johanna hi oli ai hian kumlama au pa a azia a po ado thein azai dam dai zoka afate zinga hian ano pang taber hi aduat bera anin omchot reng mai ni anu kianga chuan englai po in a om ti mai tur hi ania akum rual pui mi panau pang dang ten an tuipui ang thil reng reng hi tuipui anei ve meu lova in chung chet vel a chung te pui tele erong bol te chu anuam ti ber ania tin engemo in om pa a han siam neu te po chu a pei hle a nu dewa phei chuan a u naw nu te no telem khal chu a tleina ber ania Johanna chuan Fretzazia chu a chik ngai reng reng lova pona chu lo wang le a len ngai lo wangin Fretza chu engtin pon omse en liamvel mai thina heti lai hian Fritza u naw nu te nulave uk to te ro chu an phak tok na tho tur boi puin an phili thei hle a an u naw po hi anin hau fowa chung ko ang po hian anin hau de reng boka Fritza u naw pa pakhat phei hi chu jail a tang dai nge a Fritza u naw me chia te po chuan kong sangin har sat na ni tin nuna an tok ve reng renga an han nula chauta ka phei chuan ladies of the night na an chel ta vek mai ni kan se thiam mai nga alan dan chuan Fritza seilen na in kha puitling boina sang ala hria thiam phak lo kha na chen chil reng thina mi panau pang tak ani lai atang hian mi then khat chuan mak an ti tur thil hi a ching tlat to ni a u naw me chia te chu ti thain hruiten a phur bet thina chu mai ba kha no pang har sa thlia ina an ti tur chi aya u chuak dai hian khosa thin boka an then om te po hi hreom ti khopin ati thai fo thina ni sikul lama chuan Fritza chu mi hoi hom le fel tak ni in an zir tir tu te chuan an soi thina zirna lama ero an fual viau ni in an soya Paul tina asunon zel angania thil ngai angai tu rei theilova sikula chuan nile nga le khazir lova hun khoral chu akal chan ve berani a sikul lama ami zia hi chuan amalam hun lo om tura ami zia tur om ang chu alang chuak ran lovani ma se heng hun lai tang hian thilang chiang deuh mai pakhat chu arul puite a atu ama hi akom zo ve ngai me ulova atet lai thil anun khoi boi em tu
pakhat apui tlin hnu po a soi khat mai hi oma naupang te alani lain an zirtir tu pakhat chuan alo khuai khem ani ome fritz hian he thil thleng hi chiang takin a soi du lova engtia thleng nge ti te ama a hngong nei na sa em tunge chu thil chu thlen tir tu ti zong hi engma soi du lova khang hun lai khan anni ang mi panau pang puitling kutur ang chi te tan khan han tlan chiat na tur kha awang mai boka an zirtir tu po hi remlo khan chuak talel ani alo len deuh hnu chuan fritz chu rol thar tak sa in phut thatak le chak tak mai ani chawa ma senu kianga chuan atet laya omdan ang che hian om zui zela midang reng chu a hnai ngai lova a kom ngai lo ti thei ani sikula han zo hnu hian sum don na lama a han pen ve zuaya ma se a chem kalna ani vak lo aniange a pe rei lo hle a rei vak lova a ban san zui le ta a chumi hnu chuan mi te hmuwa po nangyal nget le zaum zok nialang sipai training program a in ziak lut ve a alan dan chuan ati chi tak ni po hian alanga training khau tak mai hnuaya discipline ne na a han khosak ta kha chuan ama po in a hmalam kong tur du than na te po nei ve thiam ta dewa reivak lo chu tiang chuan be seina nen hun a han hmang chho ve a ma se dai rei lo hle mai an training hnu reivak lo atang hian fritz chu lu hai hian a tuta thina han in ven na man om lo hian laklo tak takin a tuta fau maya chu thil chu sipai doctor te tan chuan haider thei ani tlat lovani annat na chuan han bel chianga lu haya atluk chan hi epilepsy chi khat alo ni a mizo te chuan phung zol kan ti mai arin om anat na an enkol na chu adam puyemo dampui lem lo po ni se heng lai hun hi sang khazariat songkua panga kha ani tlat maya fritz chu sipai tur chuan atling zo talovani chumi kum november thla chuan an in lama hanovara thon ho ani ta a tiang chuan sipaya adin hun in song he atumna zong chu atham ral ta vek mai ni sipaya tanga a han ban hnu hian secret factory lama na a han thok le lopa rei ero athok thei chuang lova na atho reng hian thil ngai rei tak hi ati theilo shima in lama la apa khir lu to wangin nuam ati bok silo sipaya tanga akir tir thakhat chung hian chik deuh hlek chu om se fritz hi ril rulam doctor te hne na hruai ngei tur chi ang hi ani kumsom paruka hantlin chho chuan mipa a aya no pangte chu thlem a ching tran ta a sweet ka peng che ti te in hnuai kil khoimolaya te chuan a hruai thina a thil chin hi ngun taka han ngai tu hian no pangpa ngai ril ru thil om thei ni tur po hian alang lovani engtin vakma heng hun lai hian no pangte hi tilo ma se anua akhosak dan rap thlak tak mai lo in tran na chu ani chhauta ani man ani masak ber rum chu sang khazariat somkua paruk khan ani a hetianga anau pang hruai hran te zinga pakhatin achunga thil thlengte a report wangani a ma se fritz chuan a thil chin chu asim pha ei lo sang khazariat somkua pasari kumtir lamphei kha chuan thunei tu te chu tharum ne na anin rol tak angai tran to a psychiatrist ne na tirni in a omdan hi ti dam theilo chung ril taka harsat na nei ti in anron chua mi hla le ril rubuai moi hnai taka anron soina angani athil ti te awanga thiam lo chang tura kot lama hruai a in ril rulam enkol na damdoi ina chuan an lu tir le ta a chulai hmuna chuan tiam chin om lova rei tak tang turan ngai wangani a fritz ero chuan rei ta na tum lo kher mai anu puina awang le aril rulam boina anu hian a haider sakwang liawin January sang khazariat somkua pariat chuan chulaya omna hmuna tang chuan a thlan chuak thei ta ani anu nen chuan ramdanga akal dan tur rem an ruat ngal chara Switzerland lama a chungte kianga chuan akal ta a Switzerland a hian longchol hun lian lo taka na pa ngai thokin a han tei ve lawa heti lai hian mak deuh mai fritz hian boina engma siam lo ve te thlata Zurich cha chuan thlasom paruk ngot mai thatak chuan a han khosa ve ta a helai hmuna a khosak dan hi adam chunga mipa ngaya an ve lai ber ani ma se van doi thlak takin hetiang nung changkluang pa ngai nei hi ati ve chi ani tlat lova sang khazariat somkua pakua chuan
enge a chan po hriat lo hian Hanover a chuan kir thale ta a heng hun lai po hian an in lam bo ruak chu alapa ngai renga aril ru lampang te po chu alapa ngai renga sang kha zakwa kum tir lam khan nun pa ngai neya bultran that le tumin ngai zong te a han nei vea erna inen anin hual vea reilo te a fritza fa chu apai chun zoma helaya anun a han thlak chau lai hi bultran chau atum na tak tak ni chuan langma se ama a alo khosak to dan chuan German police te lung chu ati oi thei meu lo chu ani chumi kum top lam chuan sipaya tang le tura thupek chu adong non le ta a kalve le in ama a training laya om dan ang chi khan reilo te a athu le tran ta ngal maya hemi tuma sipai training han kalve hi a hun tam jok sipai dam do ina a han mangani lo thei lovin sipai lam chuan an chuatir le ta ani sangkha jakwa pani chuan Hanover chuan an thon ho le ta a hemi tum phei hi chuan sipai lam chau ni lovin ril ru se na tur lam chi na reng reng chu thoktlak ani lo ti top phian an ron chuani Hanover a han thlen le ta ka chuan ernai in chu azom ve nga la ma se anin lei chi na chuan rei adai zo ta chuang lova fritza chuan ernai chu rin om lo le ani chuan phat sana midang kopa apua ernai tan chuan chu pu na chu in hual na ti top na chan tham kha atling tlatani hemi hnu atang phei hi chuan fritza hian sual rong bol chu ama aya let na sa chuan atran chhota a boina te tham dew atangin a han trana aban phak to ka sual te naw zong zong chu a khoi kim veka mi bum te ruk ruk le in sual boi chu a thil thiam ber ani chhota a heng hun lai hian na te tham dew eng emote po athok ve a ma se a tho pui te thil a ruk thin wangin khoya ma a thok rei theilova sangkha jakwa le panga atanga sangkha jakwa le som pani in kar phei kha chuan jaila a hun tam ber hi a manga rei deuh hlek han tan te le rei vak lo han tan zuai te tiang reng reng chu a hun man dan hi ni a engama chuan anun da ne ro a thlak tir lo engama chuan anun da ne ro a thlak tir lo chiang hle jail bang pon lama chuan angai te bokin atan chan ang zong zong chu atile ngal zel maya zu a in ve po in poi tok chi le suwa rong bol chi zong li rin a kho sa thina sangkha jakwa som pathum khan fritza chuan kun rei takata boina a alowin nam hnoi to thina wangin police te chuan engemaw thila ring hlelin a in chun dap ta a mi thila ru khom alo da that engemaw zat mai chun mu chuaka hemi tum hian mi bum le ruk kheisin kum nga zet atanga hemi tuma atanga ron chua sangkha jakwa som pariat lai vel hian amu pha khovel chu alo dang lam na sa em maya Germany chu indo pui pakhat na tanga ron kir le chi ani a economics lama khanan tla chehle a na tho tu ra lova kholai te chu mitla langwak vel hlir hian an khata zan khathil thuwa Hanover po chu khopui lama na tho tur zong rol tharwak vel sang tam tak te chuan an paltlang ta sup maya fritza chuan chung hun lai chu rem changa la in sumpo nei mia lo le chung te hne na tang po a puina dong mia si lo chuan khotlanga ain hnim phum ve theita a ma se rei a thalo chiang kher mai ati thin ngai bok sual rong bol chu kar lova atran le ta ngala ma se mitla hlang an tama wangin ama ai chuan thil sual ti chu alo ol sam dai to a police ho te po an claim si a sual na apuang na sabok si nen ruk na te naw ti ang reng phei chu an chui thamhan manglo ani bera Hanover chuan black market teron om chawin police lam chuan sual na puang na satalu tuk chu ti ngai nan shelo ani ber to maya hetiang boruak lui kara hian fritza chuan eng tin emo police lam te nen chuan in thian na rem chang lo mu fu lo maya atan chuan biruk zuk kha angai lo pha ta ani misual dang te kho sajia tlem shilin police ho tan khan mitangkai tak angin alan pha ta a chutiang chuan kar lova police te tan chuan Hanover misual te chungchang an hriat na a mitangkai ber ani chhota hial ani an mu mai thung ero chu he anin thian thatna phena athil sual rap thlak tak ti thin te chu ania police te atan puina satawang khan police te tan khan rin hlel ngai na kha a ve lo box hi atin ni chu atira tanga tumber po ni a hlotling viang tabok ani
sang khajakwa som pakwa halloween her chua meu chuan fritz chu Hanover rail station a chuan ni tin kalin chulai vela thunei tu ber ang mai chuan akho sata thina sarkar lama tang chuan engma ni na anei lova ma se soito ang khan police telaka a hlut veriau awang khan ama po hi ainda chungnung ema a hoi herle akho sak dan po a mungai lo tan chuan police officer ang chia ania mi then khatte po in akho sak dan chu police dang tekianga hialan thlen nge a rail station le a che vel hian magnetin thir a hip khom thin ang mai hian oisa pai pun na hun berle eile in hu na rem chang ber pakhatania mi tam tak chu helai a hian englai po hian anon kal khom sup reng mai ni station ral le lama chuan skybar bazar oma chu ero chu hun dang dai ang mai hini in chung lai vela khosa mi te po chu rail station a khosa te ne nan in thlau hle a bazar lian ti taka thomno sa man ro sang zorna te omin engkim mai chu a omemo ti tur hinia hetiang noi hi ani awangin mi panau pangtla fal lo zong reng tan kha chuan chung lai hun chu du thu sam ani rengota heng hun lai hi chuan mi tu emo in chu tiang no pangtla fal te chu changemo ria na tur ten lo boi pui sak chuan thil thalo ani lova thil lo mom tak ani zoka hanrin hlel na chan tur kha om lo shim ani hetiang boruak chi hi ania frichatan chuan van nei nani ta chu ruk ru te chu lo jilin chung lai no pangkho sau te chu hum sual dai lo tur ten a fui thina chung te chu mi ten an han mu khan pathatak le engemoni na chel ni in an ngai thina chu tianga police officer ang maya akho saka wang chuan chung lai no pang mun sanga in hlo tura ron kalte tan chuan athu soi kha oi lo chan tur kha awang mani police te chuan fridela kha akut tur ma saber ni in an ringa report te a han lu chauta ka khan ruk ru te naw le boina siam thin satli ringota an lo ngai thin na khatle min a in thlak chau tan ta a ina tanga atlan bowa Hanover apan lai hian fridela hi kumsom pasari chau alani a fritcha chuan fridela a han biak vel khan athu soi kha ring ve ngal tamai kha ania kan soitak ang khan an pani chuan fritcha ina chuan an kalta a eile in tur le ria na tur boi pui thei anga a in soiwang kha ni bera tiang chuan fridela kha achin riat zui ani talovani athalea chuan fritcha in kha an tapa mi panau pang alo khosak pui lai tak an man tak nge ani kha police te khan thil thleng an va mu khan thinarim em maya an va kal chan berle an boi pui ber frido bo chung chang po kha an theng hil chu ani ber maya alan dan chuan fridela case chu khalai ina thil thleng om chun khani inalanga ati tu po an va man tanghal ni hian alanga police te chuan rin hlel tur dik tak an ring hlela a ina nge yan vakala an kal hun po hi atok vel chi aboka an vakal chan tak fridela jok chu mulovin achin reng po an shelova chuizon tur an hu ma po an mulawani police te chuan hemi tum hian fritcha hi thlakwa an tan tira fritcha hetia thlakwa atan nuwa a han chu vel bora hian Hans grandsonen anin mil hriata Hansa hi ma ni kea din chuatum chung te kalsana Hanover ron pan ve tho hi ni a rail station a thlen na po hi la reilova station a chun riakin a thomnola khom ang te chu azuar thina ama hi engemo zong chuan mi in ring tok tak hoi her zang wa mai milu zo tak ang hian alanga a hoi her chuan fritcha mit chu alangal chat maya chulai hmuna mitam tak zinoi zinga chuan Hansa chu thingkung sang tak ang mai hian fritcha mita chuan alang sar hle ani fritcha hian Hansa a han mel hriat meu hi chuan Hansa jok hian fritcha chu alo hredai to a an hanin komta a fritcha chuan alo ti thin dan pa nga in a ina chuan riaka chote ei turin a som zuya Hansa chu som rengai lo hle Hansa hian fritcha hriat lo lama hian man tangkai tumna alo nei lok dai to a Hansa chu reilo te a chuan fritcha ina chuan in suan luta an khosa dun ta a fritcha chuan Hansa chu a boi pui hle maya Hansa tan la in omna tur alo nei ve pha boka ama enkol tu tur aya upa in nga na tur nei zui boka Karlova an pani in kara chuan engang thu nei na nge anei ti Hansa chuan a the thiam ta boka pheiko kemo jacket te lo du ta se fritcha chuan ati sak nge thina
han sa chuan poisa man tura du ti asoi chuan eng tin emo fridge chuan ati hlotlin sak thei zela nupa ang mai a khosa in hau chang te po an nei fowa ma se fridge chuan han sa chu a thla theilo chu ani ber mai anu dewa chuan han sa chuan fridge chu rail station a kalin naupang te chu a thlem thin ani ti chu a muta fowa in lama a thil ron hon thin te po chu midang ta ani ti chiang takin a hria a ma se fridge thil ti chu atan hlok na ni wangin a thil ti thin sual chu top san turin tongkam khat po a chak chu ngai lo ni khuwa a han rei tak deuh nu phei chuan han sa chuan fridge thil ti thin chu soitlang pop si lo hian a fuita sau zoka mi tu emo in korchung moi tak an lo ha ka han san ka otle mai a han ti chuan fridge chuan han sa thu soi chungun taka lo ngai thla in a hnu loka chu a kor o em ang chia chu an ina chuan fridge chuan ron khai ho vele mai thin ani sangkha zakwa som pariat atanga sangkha zakwa som ni pali chung khan fridge chu khel lovin rail station a chuan akal zia thina ami ve te hi mi panau pang in lama tanga tlan bo tele khopui dang pan tura chulai ron pal tlang tele na thoka kalmek te anitlang puya anza hian kumsom pasari tanga som ni chau anni veka heng no pang tena an thil ti suala poita ber chu fridge chu mi thil ti thei tak anga an mu thin chu ni a fridge chu an han pan hnaya zona sang a han zot vela tranpui thei tu tur angin a han in soya kholaya boina lakata in thiar fi hlim tur te chuan a han som vela an ringam ta ti a hriat chian chi khan ei tur le riana kha a han soi mu chun zom ta thin kha ania inan han thlene ro chuan mingil nei tak le fel tak ani na zong chu thok le khata lak bo ang mak ani ta thina arem chang lai thu thleng te chu han ko mu in adot le a thil ti chuan Hanover Vampire ti minghial aputir ta ani chutianga thlamuang taka an thut lai chuan anin rin lo lai takin an honga chuan a se tak ta thina an shok bok bor vel hi atum tlang puya pakhat phei chu a shok hrui zong ne na se thlak saka ti chuan henga se tena an thi chan ber ni ta chu an thok na do ta khan thi senin a no ta thina tiang chuan tho chamin an thi ta thina ni hei hi frichan mi a tha dan ber le ami tha te an hriat na ber po ani ta ani chu tianga akut thak te an han boral hnu chuan an ruang chu chan somin leini luya a pai ta thina ma se he lui chau hi ami tha te a pai na ani kher lo mai thei bok fricha hi heng lai mi te hian hriat dan pakhat an nei le chu black marketa sajua thin ti hian ani a indau pui pakhat a han zo kha chuan German minol puite ei phak ber chu saman tlom kha ani vea fritza hian saher dipsa ma se engsa nge ti label ada si lo hi englai po hian azur ve reng thina asazor hi midang zuar ve te aya ati tlom mawang hian mi te chuan asazor chu sapa ngai anglo te anti thina heng thu thang hi anua achan chin soya pianga mi ten ami tha te taksania an rin chan ber chu ani zui tabok ani ma se henga sajor te hi ami tha te ruang ani nge yem ti ero fin fiana tak chu aom talovani mi panau pang te ruang le sajor na han me bel ringot po hian thil rap thlak top khok hi atlingani mi tam tak khan rail station hi an paltlang renga mi bolo om le zeu thin kha chu thil om lo po ani lem lo na lai om ve thowa mi bo chung te tam tak khan report te po kha an siam ve a ma se an kheisero midang tam tak te ang bokin chui chuangai na om lo an ti ning injiak tlar put zinga chuan a tel ve ta zel mai ni rail station a han khosak kwal dan vel le police lama ama ka that awang khan fritza hian chu thil rap thlak tak mai chu kumruk chung zet mai ati thei pha khami chung khan rol thar enge mozat fritza tong tu a ina leng lut te kha nungdamin an chuak hlom talo ani sangkha chakwa somni pali khan heng thil rap thlak tak mai ati hi atop chhauta a mu chu ama sak ber chu leini lui kama nopang in fiam ten an mu ani a nopang te chuan lui kama thil var an mu chun en chianga mihring luru alonia karlova thu chu darin mi puite chu lui kianga chuan an pung khom ta truk atira chuan mi te chuan tuitla hlum tu emoruang ani ange antia kar hi nuwa luru pakhat dang an mule ta a
rei lo te an thil boi pui chu an rin ang ta lo hle maya ni pui a han tho chhota mo ti vela tual chung mi panau pang lui kiang leng vel te chuan bora ip khatlat maya mi hring ru lo om chu an hule ta a chumi atang chi chuan thil thleng te chu van duaina satle ringot ani lo ti chiang chho ta hle a police te chuan leini lui kam chu ruang dang te lo om ta kin ti in an dapa an thil mu chua chu an rin phak bak dai ani mi hring ru chuan mu bel zel maya a mu dewa phei chuan za chuang te meu mai chu an mu chuak ta a forensic lam te chuan ruang te chu en fi in mi sang ru ani ti ten mu chuaka ru ro te hi mi pa lanau pang tak te ru vek ani ti te an mu chuak ta zela an ruang mu chua za thi soida nei nang chi alawa ma se alo bera mi som ni ru ro emo a aya tam chu hemi tum hian an mu chuak ni in soyani an ru om dana tang chuan chung ruang te chu pai an ni ma in chan som vek an ni ti hi alanga chung thu te chu mi puiten an han hriat nu chuan Hanover boruak chu ain thlak chiang khermai chung zinga thalai bo nei te chu police station a chuan kalin an fa te chung chang an zota sup maya mi te chu leini lui kianga chuan luya ruang dang la om le om lo zong tu police te chu thlirin englai po in mitam tak chu an om renga chanchin bulam po in chung thil thleng te chu sum siam nan lo mang ve in an thu chu war lu tuka wang chuan mi puite an phili zo veka atua te po mai chu anin hlau thum to mai ni alang lo lama police te chuan mi bo report ama kuma tang to a an lo don to te chu an han rem khom thlia a chung mi bo te chu thalai tak mi pa vek ni in an han chui tak ta ka chuan mi bo tam ber te chu rail station kianga chuan mu an ni vek ti te an hre chuak ta zela mi bo li skum ruk chung an lo da khom to te an han chui tran don ta ka chuan kho chung police ringot tan chuan angai na aum talova kho puidanga detective te hial an cha bel ta a heng mi thar te hian ngai tuana thar ron pu in mi bo te chu mu an ni nun nalai bera tangin an chui tran ta a reilo te a ming pakhat Fritz Harme na ming chu aron lang chuak ta zut mai ni alo mu tu te chuan Fritzan mi bo an ti tak mi sang te a belai lo mu hian lo om fur mai lo ni a in luana nei tu nu po in a khosak dan chu engtin emoriau hian apa ngai lo ani ti thu te aron soi ve boka a thian le amel riat nai te po in thom no sang le thil engemo Fritz ne na tanga an don thin thu te soin Fritz chuan sum don na thil atanga anei ni ina soi thin ti te an ron soi chuak ta zela police te chuan a mutu te thu soi le an hne na report te chu an buk ton char maya investigator te chuan Fritz chu an en thlatran ta a an che don ti chu a hriat an hlau hle a atlan bo dei kha an hlau to ni tin ama ngei rel kong vela a chetla kha man an du boka tlai khat chu Fritz an zui ruk lai chuan rol tharla no pang deuh mai pakhat le Fritz chu station bula chuan anin hau ta chiam maya anin hau na satalu tuka police te hial in rol chu angai ta a an pahni chuan thu zo fia turin an lata a chutia an mirin hlel ber an kuta a han omta kha chuan a in chu uluk takin an dap non le ta a hemi tum hi chuan thom hno thi sen lakai mi bo chung ten an fapa te an bolaya an thom hno hak nia an soi ang chia te kha an mutanuala chulaya chuan kutin thlak na emo engemo thil rap thlak tak thleng chu a ngei ti chu a chiang ta hle ani a pindan pakhata phei chuan thi sen ro khir to hi tam takalo oma hetia a in an dap lai hian police te chuan Fritz chu zo na sang an lo zot ve reng boka atira chuan police ho thu soi chu engma aum zia hriat lo thu in a chang ve boka ma se atran mun an phe sak tak zela chuan tang rei thei ani talova a ina evidence tam tak an mu chua chung chang te zota an handop chho tak ta kha chuan a in puang ta ani a in puan na lai hi chu soya moi lo tam ema i soi zom kher lo tamai la Fritz chuan mi tam tak a tha thu soya azawaya a tha hi a soi thei chia to lova a lo bera somthuma tanga somli bor ni ina soya a hriat to lo chana soi chu a that nem to lu tuka a chin chia seng to lo a ti ni hemi tum hian Fritz hne na chuan hansa chung chang te po zo ni a heti lai hian Fritz chuan hansa chu tual tha na a in nam noi ve lo thu a soi tlata a nuwa ero chuan hansa chuan a fui thin thu chu
asoi tange nge a adu zong mi inan hak chuan thil thleng tur serengin asoi tho thina ni ti te po asoi ani henga thu soi te hi dot nge ni anga thudik ti investigator te chuan an ngai tu na sa hle a ro rel na zo a han ni chuan rampum mai chuan an ngai vena German hi soi to angin politics le economics a chiat em lai ni a Fritz case chu alar boka mi puite chuan an rama har sat na thleng chu reilo te chung chu an theing hil pha ve hial ani achung chang an rel ni chuan mi puite chu ro rel na in khat chuan an thu mur maya chanchin bulam mi tela a thei dan in arem lai ya anin no a ro rel an han tran ta ka chuan khatiang khopak hei serious si kha rei rel angai lo chiang hle kar ni chung chi rel ani a thu se tu mi zani don lai an ron ding chuaka ma se December ni som pakua sang kha chakwa som ni pali chuan achung chang thu thluk na chu an ron chuata a Fritz chu rel rulam chiang lawa chu ani a mi som ni pali tha thu boi or tirani taboka mi pathum thi na ero afi hlim thu a soya chu mi thilbi ka chuan court po in evidence a that tok lawa wangin Fritz chu thiam an chan tira ma se thil dang zong chu full stop ang mai hian atang ta thup mai ni tiang chuan minun rong le rap thlak em mai Fritz Harman chu lutan na khol guillotine manga ti hlum tura ti anita ani achung chang thu court in a han puan hian Fritz hian han hialemo thiam thu soi tum na ei kha anei lo reng maya ko ta ro rel na apom thu le ati hlum tu tur ma chon tura a in pei thu ero a soi thunga chu tiang a ha dam mel tak maya a om chu a kop puipa han sa om dan nen chuan a in ang lo hle Fritz ro rel sak ani lai vek hian han sa po hi ro rel sak ani a Fritz a fui porawang khan mi pakhat tal chuan an thi pha nge ni a hriat ani a ani po hi thi tura achung thu chu rel ani a remna turan puan zo rual chuan a omna hmuna chuan a thidang ngala tiang chuan Fritz chu April ni som panga sangkha jakwa som ni panga khan chanchin bumi te po tel lovin mitlem te ma alu tan anita ani ti hlumani don tu khian Fritz chu alungai mel hle a chau mel hle ni inan soya heng thil khen nu loka hian Fritzan han sapa a thon tur le khajiak mu chuani a chuta chuan han sa chuan tuala that thin ti chu a hriat mi lo thu alo ziaka chu le kha wang chuan han sa chuan a voi ni nan sangkha jakwa som ni paruk khan ro rel na ama chon le ta a voi ni na po hian thiam a chang zo chuang lova ma se thi tura remna em kha chu ama chon to lova kumsom pani chung voi ni tang tura ti ni in awa in kumsom ni le pali chu tang tlang ngal tura ti ani ta ani tiang chuan han sa chuan atan hun chung chu zovin sangkha jakwa som likum lai hol vel khan tan in chu a chua san vele theita ani Fritz thi nu hian a thluak chu zirtura la kani a zirna a alandan chuan Fritz thluaka chuan meningitis nu ma mu ani a thluak hi bur chunga formaldehyde chi a da thatani sangni som pali khan dan pa ngaya thlan mo la phum ani ve ta chau ani